Ka thian, i harsatna tawh mek kha a te tham hauh lovang, mahse han ngaihtuah chiang teh. Siamtu min pek nunna hlu tak kan neih hi hun lo taka tih tawp mai chu a pamhmai lutuk i ti ve lo maw? I dam hian i hriat phak bakin i hlu a nia. Ezekiel-a bung sawmpariatah chuan, Mi thihnaah chuan lawmna ka nei hauh si lova tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni tih kan hmu ang khan, kan thihnaah hian Lalpa Pathian hi a lawm si lo tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Krista avanga khenbeh ve tur i nunna i neih kha hremhmun inhruai luh tirtu atan hmang suh la, I lal lukhum timawitu tur a la ni dawn si a. Sum ngah hi hlimna ni ta se, mi hausa te mittui luang leh an thinlung rum ri hriat tur a awm ngai lo ngei ang. Retheihna avanga hlim loh tur ni ta se, mi rethei hlim nui ri kan hre ngai lo tur. Ka thian, hringnunah hian maw, hausak hi i mamawh ber a ni lova, i mamawh ber zawk chu hlimna hi a ni. Hei erawh hre reng la, hlimna thuruk kawltute chu mi hausa te ni lovin Krista a zungkai, van ruahtuin a chawm thin te hi an ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a ni. Thufingte bung 15 ah chuan heti hian kan hmuh kha. Hrehawm tuartu tan ni zawng zawng mai hi a tha lo vek a, thinlung hlim mi erawh chuan ruai a hreh reng mai a ni a tih hi kan hriat reng a pawimawh a. Hlimna hi hausak leh retheih lam a ni lova. Kan hun tawn te, Pathianina ni duhawm tak min pek thin te hi a dawng thiamtu tan chuan hlimna ni a ni vek mai tih hi kan hriat reng a pawimawh. Ka nun min en chuan a tha lo lai leh felhlel lai i hmu ngei ang. Hei erawh min hriat chak la, tha famkim tura hrin ka ni lo tih hi. Chak lo tak chunga Lalsutpui vuan ve hram hram ka ni a, chu mi ah chuan ka tling ve mial mahna tiin Lalpa ka hmachhuan ve tawp mai a ni. Kolosa bung khatah chuan heti hian kan hmu a, Amah ah chuan kan tlanna kan hmu a ni, kan sualte ngaihdamna chu tih hi. Pathian ah hian kan sual tlanna kan hmuh thiam a, kan sualte ngaihdamna kan hmuh thiam a pawimawh a ni. I buai lo lutuk kha i chhungte an buai tih hria la. Ka thian, nung turin ei la, ei turin nung ngai suh. Buai theia kan awm te hi Pathian malsawmna a lo ni fo va. Kan hahpui em em te ngei pawh hi hma na tawngtaia kan dil ngat ngat te kha a lo ni fo thin. Thufingte bung 21 ah chuan heti hian kan hmuh kha. Mi taima ngaihtuahna chuan Neih nunna lam chauh a pan a, mi thatchhia erawh chuan tlakchhamna lam chauh a pan a ni a tih kha kan vawng tlat thin dawn nia. Kan dik lohna hai lang zawng leh kan mualphona tur thu te hi kan tan a kha fo thin. Mahse, damdawi kha tak hi kan damna tur a lo ni zawk thin tih hi kan hriat a pawimawh. Psalm number 119 ah chuan heti hian kan hmu a, Tih hrehawma ka awm hma khan ka vak bo thin a, Tunah erawh chuan i thu ka zawm ta. I thuruat te chu ka zir theih nana tih hrehawma ka lo awm kha ka tan a tha a ni a ti ang khan keini pawh hi Pathianina hrehawmna min tawh tir te, lungngaihna min tawh tir te hi zirlai tha tak min zirtir duh vang a ni tih kan hriat a pawimawh a. Pathian dem zawnga kan nun hmang lova kan harsatna tawh atang hian enge zir tur kan nei a, Pathianina zir chhuak tura min duh tih hi kan in enfiah fo a pawimawh a ni. Amosa bunga ah chuan heti hian kan hmu a, Mi rethei te rap betin buh in lak luih sak a, lungchher chuan in te in sa a, nimahsela a chhungah in cheng lovang, in bawhchhiatna te tam zia leh in sualna te a nasat zia ka hre si a. Mi felte ti duh dah a, thamna la a, kulh kawngka a tlachham te pual ngei pawh a pe phal lo tu te u, in nun theih nan that lohna zawng lovin thatna zawng ula, tin in sawi angin Lalpa sipai ho te Pathian chu in hnenah a awm ang tih ziak kha kan vawng tlat thin dawn nia. Chuhhelh thin lutuk teh suh. I nunah Krista ni lovin duhamna a langsar zawk a nia. Lal Isua hnung zuitu ka nei i ti leh awm tho si a, min an awih lo palh hlauh dah ang e. Ka thian, hei hi hre reng thin ang che. Entawn tlak nungchang hi sermon ropui leh tha ber a ni a. Mahni hmasial loh hi mahni hmasial dan tha ber a ni fo thin. Philippi bung khatah chuan heti hian kan hmu a, Eng pawh ni sela, in awm dan chu Krista chanchin tha nen inmawi phawt rawh se a tih hi kan vawng reng dawn nia.